Kan sawi takah khan nupui sang khat a vel zet neitu khan a sawi hi ka nui ka nui thin a, a ruk tak chuan hmeichhe ang hmang tak nena inzawm tak a awm ai chuan inchhung chhip ti lo a tha zawk daih hian a nupui sang khat zingah khan chuan an che ve deuh te khan phun peih ve deuh te khan chuan an awm turah te pawh han ngai ta ila a kham khat ve te pawh ni mai thei. E hmeichhe an che tak nena inzau tak awm ai chuan inchung chhip i lo a tha zawk an ti a. Thufing 21 ah khan kan hmu a, 25 ngana chang 24 ah khan a sawi bawk a. Tin, 21 chang 19 khan hmeichhe an hmang leh phun chiar nena awm ai chuan thlaler ram ro awm a tha zawk an ti a. A sawi thei awm tak pawh ni khati khawpa nupui ngah khan awm lo vang a, kan sawi tak ang a, neih sual ve fe fe hmel ringawt a a en phei chuan khati hun laia lo ho te kha chu hmel tha pian nalh thil vel te kha an duh zawng kha nia vangin hmel ringawt an thu nih phei chuan maw khatiang ang chiah kha tih sual ve fe fe an ngah an ngah an ngah awm e. Le chung te chu vawinia hian kan sawi duh chu. Hmeichhe khawsak tha tih kha a thupui a nih avangin khang te kha a vawinia hian aah vawinia hian nu ho te lak an zir thar leh atanah khan thil pawimawh tak a ni. Tin, hei mi rel chungchangah hian eh sawi duh ka nei a. Hei nu ho te hi an sawi thin a, tlem hian mipa ai chuan kan lei hi a phu chak deuh, tin kan tawng peih deuh maw tih a ni thin a. Hei tirhkoh sawi velan a sawi hmanah khita chawlhhmun biala ka awm laiin a sawi a, tak tak te pawh ni em a ziak kha ka la chhiat ve chiah lo va, experiment an nei a, puan hi an rek bawk a pahnih hian. An zar a, tikhan an rek khawp a, mipa leh hmeichhia kha an lei kha hian an va chhuah tir a tia tikhan hian helai an rek khawp helai an rek khawp a, hetah mipa hetah hmeichhia hian an lei chiah kha tikhan an chhuah tir a, hmeichhe lei leh mipa lei kha rawn lawr tut mai ang. An lo en ta a, hmeichhe lei chu a phu zawk zawk a ni tur nen, mipa lei chu a phu lutuk lo a ti a. A ti ang deuh hlek khan nu ho hi thil han sawi awm te hi in thiam a, a ni min a, hei na te in sawi thiam a, ni min kan len lai kan LAD Vice President in hmanah a nat. Tirhkoh ai chhungtena a tawngtai dan lai vel kha a sawi a, ka hnungin a tia tawngtai duh zia sawi na a sawi thei ka ti. Ka hnung lai hian na a phu mur a phu mur mur chuan na awm mai vel ka ka nui a, min tawngtai a, a tawngtai zawhin a reh mai a, tawngtai duhna kha kan sawi ho a, an inah kan leng a, min inah chhim leng ang te kan va kual a, a kan sawi duh chu amah kha kan sawi mai ka ngam vangin Mi pawn lo hrethiam ta sela, hei amah chu ni chuang lo. Hmeichhe ho thil tanna te an sawi thiam tak tak a, helai ka ngum a, a zawh chhuak a, helai thil an sawi tak tak in na te in sawi thiam hi ka tia, sawi ang khan Pathian hian a hmang thin chauh a. Chulaiah chuan kan sawi tak ang khan kan lei erawh hi chu nia ven deuh vek hi chu a ngai. Aw hmeichhe khawsak tha hian an lei hi an control thin a, e control te pawh hi a lo ngai khawp mai a. I mi chanchin te kan lo sawi phah a, tehkhin na tan a. Hei pastor hnenah te pawh hian mi in thil thuruk tawp khawp min hrilh a. Thuruk tawp haw min hrilh a, nupa nun ah pawh a nih mai thei a, chhungkaw thil ah pawh mi mal nun harsatna ram zawng zawng te kan bulah an sawi ta a, kan hnen kha tawpna tur a ni mai. Ka hnen kha tawpna tur. Ka hnen atanga chhuak leh awm chuan rawngbawltu harsatna pawh thlen ngam lohna khawpa lei veng zo lo Maw khawsak tha lo, rawngbawltu tha lo kha ka ni mai dawn a. Chuvang chuan i thiannu i hmangaih em em ta pawh kha a ni mai thei a, i va leng ta a khawiah emaw a chanchin mawi lo lai deuh te kha an lo sawi palh ta a, i la ngaithla kar mai a. A hnuah i thiannu nen chuan in inhmu a, i thiannu chanchin an sawi a kha. I va hrilh kher a kha hlawkna pakhat mah awm lo. I hrilh lo mai tur a ni, an sawi dan a kha a hriat pawh a tul lo. I va hrilh ta a, i va hrilh avang khan a rilru a na em em mai a. Tichuan a lo sawitute kha a huat phah ta a, a hmelmah phah ta a, nge an ni pawh an nih bik, an mawng er er nen chawn haw si theimit tawi te te ve tho nih chu min sawi tur bik em ni te an ti a, tikhan a ti ve hrep mai a ni. Enge an nih bik? A nei ta em i kha? I va hrilh a kha engmah hlawkna awm lo. Heng kawngah te hian kan lei te hi kan ven that a pawimawh em em mai a ni. Rawngbâwl ho kan ni a, nu ho te chu Kohhran nawmna leh nawm lohna hi nu kutah hian a innghat thui em em. Local zawng zawng te hi hei rawngbâwlah rawngbâwlin kan han chhuak ve zeuh zeuh a, keini te pawh ka chhuak tam lo va. Heng kan revival speaker ho te leh rawngbawla chhuak ho te pawh hi han zawt ta ila. Rawngbawltu nu ho ina han bawr deuh hat hat a, an lawm viau hi chuan an rawn huana pawh hi a tla tlangpui, boruak pawh nuam tlangpui zel a ni. Chuvang chuan nu ho te he LAD local level ah pawh a kan thawh ho na tha tak mai a lo par vul a. Vawinia church ruat thleng mai pawh ti chhe theitu chu nu intawng tam lutuk avang te, nu ho intawng thei lutuk avang te a kohhran hi kehchhia leh kohhran thawhawmna chhe thin kan nih avangin kan lei venhimna kawngah hian hmeichhe khawsak tha chu a fing tlat thin. A pawimawh lutuk a nia chu chu. Chuvang chuan a vawinia hian he kan sawi tak ang khan mi relna kawngah pawh hian eng nge, Kan insum a ngai em em mai ni. Kan lei a phu zek zek mai a nia. Jakob-a pawn min zirtir a, sual awm hle hle thei lo a ni tia control hi har zek zek tak a ni. Pastor te pawh hneh deuhin min han min han counter ta a, eng nge nih bik han tih mai kha awl deuh mai a ni. Kan upa te pawh min an han counter ta chauh a. Ti let ve nghal chauh mai a kha a awl em em mai ni. Chuvang chuan kan lei hi kan khawsak ho na thu ah hian kan ven that leh that loh a zir hian kan kohhran boruak te hi a lo nuam a, LAD boruak te pawh hi a lo nuam a, kan thaw ho na te pawh a lo nuam a, a lo chak a. Hei inkawm bik hi kan awm lo thei lo va, thian ka nei a, kei pawn ka nei tho. Thian bik hi kan nei lo thei lo. Mahse, in nu ho ten a inhriat reng tur a chu. Hmeichhe khawsak tha chuan tu pawh a kawm thei. Hmeichhe khawsak tha lo deuh chuan tih bik, kawm bik a nei thin. Heng te dik lo, LAD ho in thawh ho na. Mahse, inthian inkawm bik hi tur hi chu kan awm. Kan in ei khalai kha chu man thiam tur aw. Mahsela, LAD a pawh lo kal leh vel a, group hran deuh, group hran deuh, group hran deuh awm te pawh hi awm palh a awm thei. Kan bialah chutiang chu a awm e tih ka hre lo. Mahse, heng lakah hian kan fimkhur a pawimawh em em. Chuvang chuan hmeichhe khawsak tha chu khatiang ang thleng tur laka a hmu thiam vek a, LAD te kan chak lo vang a, Kohhran te hi kan thaw ho na chak lo vang a tih kha an hriat tlat avangin sawi tur tam tak an hriat pawh an sawi duh lohna chhan chu khalai kha an va hmuh phak thin avang a ni. Chuvang chuan hmeichhe khawsak tha chuan a lei kha a veng him tha a, a lei kha a control thin a ni tih lai a tek a, he kai sawi tur a van tam teh lul e. Mithiam ten an experiment ah chuan a phu zawk zawk bik an tih lai a bawk a, a phu zawk zawk a ni pawn thuthlung sawina zawn ah te khan a phu zawk zawk sela. Nachin a kan sawi kha maw? Thuthlung sawina zawn ah te khan phu zawk zawk ta sela. Tam tak chu thuthlung han sawi dawn hian in lei hi a phu leh thei lo va. Maw? Mi rial zawk zawk. Mahse, khawvel zawng zawnga kal la chanchin tha hrilru a ring a baptisma chang chu chhandam in an awm ang, a ring lo erawh chu thiam lo changin an awm ang tih sawi leh thei miah lo lei te hi kan nei. Mi relna kawngah chuan ti zat zat thawk in number 26 chang 25 Se se thusawitu awm lohna chuan inhauna a reh thin. Se se a thusawi hmang te thusawi chu chawt. tak ang a ni a, kan ti a. Solomon-a hian, Eeh, Chini, nang chauh ka hrilh che. Nang chiah ka rin vang ni ang tia na hrilh sa sa. Chutiang ang bawk chuan Chini, ka thiannu chuan chuti chuan a sawi nang chiah hi a kha ti bawk kha a ti a. A thu te kan ziak thei lo em em mai se se a thusawi kha mi in hre ve se a chawt tak ang khan kan thinlungah hian mi rel te in awm kan ti em em mai. Chu chu mihring zia a ni tlat, mipa pawh kan ni tho mai. Chuvang chuan unau te u Veinia hian maw hmeichhe khawsak tha chu khatiang lakah te khan a insum tlat thin. Ropui ka ti em em Sermon-ah pawh ka sawi fo ve, Vawite hian tan leh zuk kan duh pakhat chu. Lawmna lehkhabu pakhatna bu 17 chang ruk thu kan chhiar chuan a history a thawnthu ka sawi lo ang. Zawng leh Elisa a tawma a puk a inti mai ang aw, a awlsam zawngin lui kamah a tawm a. Tichuan sava zawng zawnga sava vir ber cho a kha lo tan an hmang ta a nia. Tichuan cho a kha lo pan an hmang ta a, sava zawng zawnga sava vir ber hei kan upa ho te chin chuan in hria anga hei tunhma keini pawn kan hria a, cho a tamna phei chuan lo ah te kan feh a thlang te enge kan sak hma a deuh te phei chuan ah Kan chawhun ei dah tha lo chu an lo ching dar vek an lo ei vek zel a, hei Vairamah kal hrang te pawh tam tak in awm. Vairamah phei chuan rail station ah te khan an chawl a, aah eng nge hung ruti te khan an ei ta a, kan kutah te hian kan ruti ei lai ngawih ngawih te pawhin chaw a rawn min rawn chuk sak ngam a nia, khatiang khawp a sava vir kha a nia. Ka veng thei lo kha a ni. Mahse zingah leh tlaiah. Elisa hnenah khan chhang kha hemhmin sa kha an pe zat zat a nih chu Choak khan. Engvang nge Lalpa in Choak ka kha control thei tlat a nih chu. Elisa hnena thlen vang ei zo vek awm a mawi an ni. Mahse, khatiang khawpa sava vir ber pawha Lalpan an ka an hmui a control thei ni chuan vawiin a UPC nu ho, UPC pa ho ka hi engati nge thlarau thianghlim hian a control thei lo aw tih te sawi tham awm thin. Kan ka te control thei lo te khan an ti kan ti kan ti ta Nara nen an ti khut chhuah a turu nizan kan sawi deuh khan a be hnuai lamah henglai heh zawng zawng ei chhe vek khawpin sahdah ram nuai ngei te khan an la ti a al chi al lo chi te hliam a ni. A awk ek zat zet a lian te khan hnawh lut a, kan han paih fang duar duar mai te hi a tenawm ngawih a changkang lo. Hei WHO chuan khawvel an zah khan a sawi kai lo a, heng zuk leh hmawm tobacco kan tih ang chi tih tamna ram chu backward an tia, chumi awmzia chu hnam hnufual ram changkang lo. Khawah zu leh nuam tih hetiang ang vaihlo hetiang chi hman sualna in a tam ber an ti a. Chuvang chuan changkang ru nu ho te pawh hi in han nui sen thup mai te hi a mawi chiah lo, a changkang lo. TV ah te han en ila kuhva ei tak tak chu an han ang te ru a hlawm a hlawm a ni mai bak chu ka sawi duh lo. Mawi lo ni lo sila pasal te tan pawh in nalh lo. Khaw pakhatah chawi lungah kan ti mai ka awm laiin kan ruahdan a ni lo va. A nupui a sawi sa a, a nui tha duh lo bawk. A nupui kha tum deuh bak chu ka nui tha ngam lo a. TV kha la tam lo a, ka ti hun a, an in li in la deuh chauh khan an nei a. TV kan han en a, nula hmel tha tak tak TV ah a no tak tak kan hmu a, kan han haw a. Kan nupui te an lo muang theuh mai a, kha bal bawk si. Ben sap hi chuan a ni tur mai a, pasal te tan pawh hi awm lo khawp a, kha bal lutuk maw. ni te kha a lawm a, a chung te chu kan peng zuk a, chuvang chu kan ka te hi thlarau thianghlim hian eng a ti nge a control thei lo. Ti laiah te hi vawinia hian kan sawi leh chu chu pa ho tanah pawh pawimawh vek aw. Chuvang chuan hmeichhe hmasak tha vawinia hian mi chanchin a chhe zawng a sawi ngai lo te kha hmeichhe hmasak tha a ni. Tin hei inrel te hi tlemin a grade hi kan dah hrang ve deuh a emaw mi zirna thuah te pawh hian inhamna leh mi chanchin kan sawi pawh hian A grade hi tlem in a awm ve deuhin ka hria a, inhauh leh inzirna thuah te pawh hian mi kan inhau a nih pawn hmusit taka mi kan va hau a nih chuan maw tham loh taka mi kan va hau a nih chuan a dawngsawngtu tan an hma a, mahse hmangaih taka na taka kan hau a nih pawn a dawngsawngtu tan khan a nuam tlat a. Mi chanchin emaw mi tha tura kan sawi nih pawhin hmangaih taka kan insawi maw te kha chu a tha reng tho. Khalaiah kha chu i tlemin a grade tha deuh leh deuh lo kha chu a awmin ka hria a, a hlang leh a kan sawi a nih chu. Le, chuvang chuan a vawinia hian hmeichhe khawsak tha kan tih theihna tur atana a vawinia hian Kan kohhran kan local level theuhah pawh i chung tam lutuk avanga a vawiin hian LAD te hi in lungrual lo mai ni em tih lai pawh in x-ray ta ula. Chuvang chuan kan khawsak phung a kha kan lei kan len that lohna avang khan thil tam tak pawi te pawh kan lo ti fal thei. Chuvang chuan nuho te heng kawngah hian kan tan a pawimawh em em a ni. Tin hei pasal fel lo deuh hlek nei palh te pawh kan lo awm mai thei. Nu pakhat harsatna tawk a awm a, pasal then a duh a, mahse Lalpan i missionary na tur atana a pek che a ni kha. Dawh thei takin Pathianin he i hna a pek che i den tur a ni. Thihna atan nunna a inkuai lut dawn a tur a ni. Chu chu i missionary tur atana Lalpan a pek che a ni. Pathian lawm tam la, tawngtai tam la, thei tawpin i pasal chungah har ti mah la, kut khatin tawngtai la. Tichuan i pasal hian rei a in lo ang. A sim ve mai ang. Dawh thei la, a ruih pawhin dawh thei ang che. Kum li kum ai tih chuan a sim mai ang. Inthen a thiam lo, Kohhran in kan rem ti lo. Chuvang chuan duh tak a inneih tawh i nih vangin i missionary na tur a ni e tiin ka hrilh a. Chutiang chu tam mi kan mi tam tak hriat te pawhin min sawi thei. Vawiin kan nu ho te pawhin pasal te an lo fel lo deuh a nih pawhin hmeichhe khawsak tha chuan a pasal te thlarau lam a thihna turah Seol a ta a hruai lut thin, a pawt let thin. Chu chu vawinia hian nu ho te pawn a kan zir thar leh a ngai a mahse a har khawp mai. Hei Mosia nupui Sipuri chungchang hi thupui hran a han sawi a, han vei chho te pawh chak awm viau mai a. Tichuan, thui tak sawi tur awm mah se tian kan sawi ang a, Pathianin a tir tawh a, Aigupta Israel fate sal a ta hruai chhuak turin Lalpan a tir lai khan Pathian kha Mosia chungah khan a thinur thut mai a, tihhlum kha a tum ta a. Chu chu Lalpa Pathian khan a pasal Mosia kha Zepuri khan tihhlum a tum a ni tih kha a hriat avang khan mangang takin a awm a, a tihhlum tum nachhan pawh kha a nupui khan a chiang tlat. Mosia-ina Lalpa duh lo zawng a tih kha a hre tlat. Chuvah chuan hmanhmawh takin a pasal pawha rawn hman lovin meilung chem a siam sak suk a, an fapa ser kha a lo la tan sak lo avang khan Pathian in a eng e? Mosia kha thuthlung a pek thu ah khan thuthlung lam te kha a lo lam chhiat deuh avang khan Pathian in Mosia kha tihhlum a tum ta a ni tih Exodus kawng lei chang 24 ni nga ni ruk kan chhiar chuan a hma lam thu te kan chhiar chuan kan hmu a. Tichuan ani chuan hmanhmawh takin a fapa sel chu a tan ta a, thisen lo chhuak chu a pasal a tak ta a. Tichuan Pathianin a ngaidam tai ti mai maw tawi zawngin tihlum a tum chu a nupuiin a chhan chhuak tlat thuthlumah. Pathian thuthlungah. Chuvang chuan Vawinia hian in pasal te pawhin Pathian thuthlung te in a sin kan sawi tak ang khan an lo lam chhiat deuh a. An fate chungchangah pawh Pathian thuthlung te an lo sawi tam lo va. Mosia pawn a fa thu-ah Pathian ila thuthlung ropui em em mai serhtan thu Lalpan thuthlung a pek kha a lo ngaihsak tawk lo va tih hlum a tum lai khan a nupui chuan tikhan hmanhmawh takin Lalpa in a pasal tih hlum a tumna chhan kha a hriat avangin thuthlung rawngbawlna a nei zung zung ta, a pasal chu a chhan chhuak tlat Lalpa lakah Lalpa fakin awm rawh se. Heng mite hi a ni hmeichhe khawsak tha, a pasal tana lalkhum ni chu tiro a va ropui teh lul em, tam tak te hi chu in pasal te hi Seol ah in hnuk lut zawk em. Vawiin rawngbawla tha taka inhmang reng lai te hi inkhap inkhap a, biakin an hlat phah zawk em tih te pawhin nu ho te inchhut teh u. Maw a pawimawh khawp mai, a pa lam pawh kan ni tho kha mi opposite chiah khan aw nu deuh kha kan sam deuh avangin pa chanchin lam kha chu kan lo ti lo deuh ni pawn kan inhrethiam dawn nia le. Chuvang chuan khalai ram te kha Vawinia hian nu ho ten kan mawhphurhna kha a sang em em mai a, heng lai ram te hi kan inzir thar leh hi a pawimawh em em ringawt mai a ni. Tichuan Zepuri chanchin atang te khan Vawinia hian keimahni lo in x-ray tai lo aw, i pasal in thuthlung a lo ngaihsak lo deuh ni pawn nang in ngaihsak rawh, thuthlung in sa turin Vawinia hian bo tan i la thar leh kan inti ni chu pawimawh tak meuh meuh le. Genesis ah khan kan chhiar a, Vawinia hian Kohhran ina eh enge a mamawh em em chu hmeichhe khawsak tha hi a ni. Kawngpui biala UPC te hian a mamawh em em chu hmeichhe khawsak tha Chang buat pawhin a hmeichhe khawsak tha LED te kan mamawh a nih chu. An man thiam em? Genesis ah khan kan chhiar a Pathianin hmeichhia te siam dan kha kan hria a, mihring kha amah chauh a awm a tha a ti lo va, tichuan a tanpuitu tur maw mipa tanpuitu tur a kawppui awm mi ka siam sak teh ang a ti a, tichuan Kohhran tanpuitu tur kan ni a, tichuan kawppui nuam tak nu kan ni a ngai maw? Pasal ten an duh em em, an ngaih em em hi chu a pasal rawng a bawlsak tha. Inchhungkhurah te khawsak phung hrim hrimah pawh a pasal a kha maw? In a rilruah engatinge a nupui a dah lem ber kan tih chuan kan sawi tak ang khan hmeichhe hawsak tha ni mai. Chuvang chuan entirna atana pa te pawhin an china ka sawi kha kan sawi hmaih pakhat ka sawi leh duh zawk ang chu. Engatinge kan nupui te aia saw laia a piah deuh ami kha kan melh kan melh deuh na chhan. Nu in inzir lohna deuh in nei a ni mai thei. Chuvang chuan a thianghlimna ni zan anga ka sawi a, ka sawi kai hman tak chiah lo. In enkawlna thuah te pawh hian i taksa vawn fai thuah te pawh hian fimkhur tur. Aw, nuba lutuk. LAD nuba lutuk ni te tho. Chutiang chu kan awm tam lo in ka hria. Hei bekang zual hi an sawi thin hei a in hre puk ang a, a bekang in kha tui viau mahse a zual pawh in cheina leh a mal ran dan a sawi miin an lei chak in an nei chak lo thin a, chutiang ang chuan hmeichhia te pawh kan sawi tak ang taksa ruah ler taka inchei tur tihna a ni lo, amaherawhchu. Pasal te ina hmeichhe dang te an it theihna tur lakah te pawh maw kan inven ve ngai ania, kan intih ngang leh theih thei ngai. In an thaw, in an thu, in an thu vuk mai mai, in an thu reu ru mai te hi a dik lem lo a ni. Na intih fai that a, sam te tih fai ania, intih taimak ve te i ngai. Aw khatiang thleng thleng te pawh kha khatiang khawpa ah chuan awm lo, mahse Tlemin inzir ve deuh hi chu ngai te hi chu kan awm em aw ka ti kan bial chhungah te pawh hian aw khang te kha kan sawi kai ve hrim hrim duh a ni. Le, Vawinia hian hmeichhe khawsak tha chu Kohhranin kawppui nuam a ti. Hmeichhia te hi mipa tanpuitu tur leh a kawppui tura din in ni angin kan hmingah pawh Ladies Auxiliary Department. ten sawi ila, hmeichhe tanpuitu pawl tihna a ni mai Mizo tawng chuan. Chuvang chuan Pathianin a siam chhan ang takin kan kohhran ina international lam atang te a LAD tia hmana an lo vuah te a fuh hi ka ti em em mai a. Chuvang chuan PYD te chu Pentecostal Youth a nih kha chuan maw kha kha a ni mai a. Ladies Auxiliary Department Hmeichhe tanpuitu pawl chuvang chuan Pathianin min siam chhan ang taka kan department hming auxiliary a rawn vuah ngat te hi a ropui ka ti a. Chuvang chuan LAD hnathawh te an thil tai la tual chhungah Biakin property hrang hrang te, Inbialah pawh ni se Pastor quarter thuamawina leh thil tih hrang hrang te in rawngbawlna te han en hian Hmeichhia a tanpuitu pawl Pathianin min din ang taka he kohhran in tanpui nasat dan leh he kohhran hmasawnna tur atana vawiah ke pawimawh ber te zingah leh thathaw tam ber te zinga mi LAD kan han nih te a ropui em em mai a ni. Chuvang chuan Vawinia hian Kohhranin hmeichhe khawsak tha kawppui nuam hi a mamawh a, chuvang chuan nu hote Kohhran inkaihhruaina dan leh dun te kan zah thiam a tha. Chuvang chuan hei thil pakhat hlimin kan rorel atanga sawi thar leh duh zawk a nei. Pa hote pawn a kan hriat reng tur, department zawng zawng pawn a kan hriat reng tur agenda chungchangah hian han sawi thar duh ka nei lawk a chu kan kai zawk teh ang. Kan tawngkam thiam tawk loh vang te pawh thil awm thei chu ni tho mai agenda kan sawi a. Hei tual chhung level ah chuan enge committee kan neiin member tu pawhin right in nei ta a, tichuan agenda in thawh thiang ang vek a ni. Mimalin committee member ho zawng zawng ten tikhan kan duh tawk ang khalai te kha chu bial level chin tawh ah erawh hi chuan eng department pawh ni se kohhran pui pawh ni sela bial inkhawmpui a ni emaw bial department hrang hrang board pawh lo ni sela Agenda kan nei dawn re re chuan tualchhung LAD Committee in in rel thlap a ka. Aw, agenda nei tur chu chu kan dan, kan inkaihkuaina dan a ni. Chuvang chuan heng hi kan sawi tak khan hun lo kal zel tur atanah pawh hei hi hriat reng tur aw khalaiah ka. Entirnan agenda kan theh luh pawhin To the Chairman, Secretary te kan han ti ta a, a dang zawng zawng chu sawi ta lo ila. Subject ah hei agenda atana kan local LAD, PYD, Mission Department Sunday School chuan rawn nei ve kan duh a, chumi ni a kan local LAD Committee rorel number chuti zat chuan ti a han zia thlap te kha a tha. Chu chu agenda kan hrilh dan phung pawh ni tur a ni. Chuvang chuan kan tawngkam laiah kha kan hman thiam tawk loh vang te pawh thil awm palh thei nih vangin khalaiah kha he hun kal zel turah pawh kan sawi kai zawk ni ta sela aw le he kohhran dan lam a kha tlem kan sawi duhna lai erawh chu vawinia hian kohhran kan inenkawlna LAD in inenkawlna He kan hmanrua kan dan bupui bakah hian District in LAD inkaihhruaina dan te a nei a, khang te kha lo takin hruaitute phei chuan lei vek lo maw? He LAD hruaitu ni si, LAD inkaihhruaina dan pawh hre lo LAD hruaitute kha in lo nih palh ange? Cheng tam man a ni lo. Aizawlah lei tur tam tak a awm, chuvang chuan heng te hi lei vek tur. Aw, chuvang chuan kan dan te kha kan hriat loh avanga zawm lo hi a then hi chu kan ni in ka hria a thin a. Chuvang chuan kan inkaihkuahna dan te hi kan chhiat a pawimawh a, chutiang hre tur chuan kan dan te hi hruai tha chin phei chuan kan hum fir fer a, kan nei a, kan chhiat kan chhiat te a pawimawh em em a ni. Aw, khalai te kha kan sawi duh le. Tichuan, tualchhung kohhran tina thawhpui nuam tak kan nih theihna tur atana vawinia hian thil pakhat sawi kan duh a chu. Hei local thenkhatah kan bialah hi chuan kan awm em em pawh ka hre lo va, ka awm tawhna kan sawi thei ang. Nu ho intifing deuh. deuh fin te pawn tling a mi hring thilah pawh a lawmawm a, mahse an fing tawk lo. Ka hriat ngei ngei ah pawh vawi hnih an sawi chu upa ho rorel zar pawh tho rel rorel hi tia han khing sak sak ngam hi an awm thin. Hei hi a dik lo. Aw, a dik lo. Biakinn ah pawh han sawi sak sak ngam nu te kha an awm a, kan bial chu tumah kan la hmu lo cheu nia, kan lo awm palh ve ang e, a tha lo. Engtin nan tan kan pa ho te pawh an lo fing tawk lo deuh a, rorel te pawh an lo thiam tawk lo deuh ni pawhin thurawn tha taka hrilh tur. Kohhran inkhawmna zan pawhin in rel dan reng mai. Hmeichhia te min ruat zawk ro te an ti mawle kan bulah phei chuan nu pakhat phei chuan pui tak a ni. Kan upa te ai chuan eng nge keini ho hi kan rorel kan thiam zawk te an tia khatiang khan tak takin an sawi ngam a nih chu. Khatiang ang ah kha Kohhran tan hian thawhpui in nuam lo. Maw? Mipa ah kawppui tura siam in nia, charge board ina kawppui nuam tak in nihna tur atana chuan charge board back up tlat in nih te hi a pawimawh. Aw, rorel, tualchhung Kohhran in an rel he ti hlawhtlingtu kan nih tlat te a tha. An lo rel sual palh deuh a, a ni phawt e. Heti lo deuh te hian a ti a tha lawm em an tih thurawn han pek te kha chu a tha reng kha kha chu hruaitu zawng zawng hian thurawn tha kan ngai a, adviser tha te kan mamawh. Adviser nei tha leh thurawn la thiam apiang te hruaitu nge bengva leh hruaitu tha an ni mai. Mahni thu a kal ngut ngut chi ang te hi hruaitu tha an ni lem lo fo thin. Chuvang chuan thurawn in pek theih te a ngai a. Chuvang chuan tin hei kan awm chuang lo va. Tam tak chu Kohhran thenkhatah an pasalte Biakinah pawh Kohhran thurel an puan hma a, thiante zinga lo sawi zat zat thei LAD te pawh hi awmna thenkhatah chuan awm heng te an chi loh a za thlak. Mahni duhdana charge board pasal te kheu tlata rorel tir tum tlat te pawh hi kan awm palh thei. Khatiang kha hmeichhe khawsak zia, eng nge hmeichhe khaw hmeichhe khawsak tha zia ni lo nih chu. Aw, chuvang chu thlalai ram a te pawh kha kan inzirtir a, kan sawi thar leh deuh hlek te hi a tulin kan hria a. Chuvang chuan unau thu a hmanlai atanga lunghlu sen vang em em mai. Vawinia thlang ai pawh hlu zawk chu hmeichhe khawsak tha te a nih avangin vawinia kan zavai mai hian keini pawh thu leh kan sawi bakah khan nachina kan sawi tak ang khan kei pawh ka ni e, helai kan upa te zawng zawng pawh hi an ni e, kan zavai mai hian mipa te pawh kan ni e, tun hunah hian Lal Isua Krista'n a a nupui ni turin vawinia hian Kohhran ho te chu min ruahman mek a. Chuvang chuan Lal Isua Krista nupui tlakah he kan hringnun kan khualzin kawng kan zawh mekah hian aw kan dam lai kan hringnun electolai lir kan khalhnaah hian Lal Isua Krista ina khawsak tha a chenpui tlak a nupui tlak a vawinia hian sual lakah te thil bawlhhlawh tam tak lakah te vawinia Pathian Kohhran hote inthiar filim hi Kan lal a lo lang dawn tawh a, lal hmel kan hmuh tawh dawn avangin hmeichhe khawsak tha kan zavai a kan nei theuh theihna turin Pathian thu kan tih rik te Lalpan kan za tan malsawm rawh se. Amen. Le tawh rawh se. Speaker, chuanin hote tuna Pathian chhuah te. A ropui hle in ka hria. Kan programme ang kan kal leh zel ang a, Zaipawl, Awpui Kanan te, LAD leh PYD te Zaipawl lo sawm ang bawk. Mawle kan hriat angin Kohhran pangngai Kohhran pangngai ang tak kan la nei lo va, preaching point chauh kan la ni a, chumi ni vang chuan member te pawh kan tam lo va. Amaherawhchu Lady Conference ah hian items hi nei ve hrim hrim ang kan ti a, nu ho han zai tur pawn kan inneih vek lo va. PYD te nen hian kan in an thlang tawt a, a mipa lampang hi kan tam lutuk lo avangin tel lo law law ila kan an ti a, tin chuan rawn zai ve hrim hrim hi conference ah hian kan chak a, kan thiam vanga rawn zai tur kan ni lo a ni. Vawiinniah hian chuvang chuan ah thei thei min lo zawm pui lo min lo sak pui ula e tih kha kan ngen duh cheu a, chuvang chuan vawiinniah hian Helai conference a Kanan kohhran te kan an zai ve thei hrim hrim pawh hi thinlung takin kan lawm a ni tih te kha kan sawi duh a ni e. Kan sawi thei tawk ni se tha awm e. Nitin Isua ka thinlungin tih kha rawn sa dawn a ni. Ngaihtuah vel lai pawh khan hre ve reng a, a la rei lo em em mai a, mahse an mahni hi Pathian hian a hmang a, an rawngbawlna te, parte te a tha em em a, Pathian hian mal a sawm a, chutah Kohhran puipa ni turin Pu Paua te chhungkua te an zuk la awm leh zel a, hengte hi a ropui ka ti a. Ih, an kohhran a la rei lo nang a, hla te hi an rawn neih theih zel a, an fak awmin an entawn tlak tak zet a ni. Pathianah an inngahna hi ropui ka ti a ni. An kal zel nah Lalpan tam takin malsawm zel rawh se. Amen. Helaiah hian tur tlem kan la nei a, vawiina chawhnu kan thawhlawm kha cheng sangkhat 615 Endowment Fund pual a nia. Laiah hian nu ho te kum upa khawmpuia kum upa kal te chawi chi beihbukna kan Vice President lo chhuak sela kan chhiar a lo hlan. Unau nu ila eng i ke vang lo ve. Nu eng i kha hetah chivei kungna hmu phei rawh se. Lalsawmhliri Kawnpui chhim veng. Pi Darkhumi. Pi Lalhmachhuani. Buaipui biak mawi ke vel lai Pi Ro hming thangin ke vel lai Pi Zion thangin ke vel lai. Kan lawm hle mai han ni kum ang te kum ni la eng ni ang te phei chu kan kal tha peih lovang a rinawm hle ni tam tak chu. Kan hun angin kan kal anga ih kan hun kan ti tawp dawn tawh anga ih inkhawm banah khan damlo tlawh tur mi pathum kan nei a ih helai local a chhunga mi kha ang te kha a kal duh leh a kal thei te kan kawt velah kan inphak khawm mai dawn nia ih. Chu an puang a nih chu. Chuan i hla thlan tur thlarau lam atanga hla thlan tur nei i kan awm chuan hla han thlang ula i kan hun hmanawm chu kan pastor in hmasawmna in min ṭhen thei a. Lalpa min hmangaihtu, Vawiin hmela kan inhlan angin chawhnu inkhawm hnu tak mai min buatsaih sak a. Kan thei ang tawk a Lalpa i hma mai chuan kan buatsaih i hnenah rimtuin lo thleng chho sela, kan zavai atana malsawmna tam tak a rawn chantir ang che. Kan Lalpa Isua Krista khawngaihna leh a thatna te, a mi hmangaihna te, Thlarau Thianghlim siam thatna te leh thu taka chhung thahna te chu A ram thianghlim kan hren hma lo chuan kan sa hnenah Lal Isua Krista hmingin tihpunin awm zel rawh se. Amen. Entir kawl te rawn kal a i hria em?